kan lo le ta e zo pui mi kol pasal tra ral to na bung somthum pariat na va san lak tul boy ber an zo fel to a zum le siam kara le nga in liam le inti nat hau lova an han zo fel the ringot po chu lom na tham atling sim mai ral to na de po thoveng huai turan ni lain an mabak len chu atura lalin abe se na chuan akam chung lo the lova chuti rualin lal thu chu thu top ani mia wangin han hnial rual ani silo haizang lampana fe chu ain ralma ton tur haizang lampana fe chu ai zongin ralma ton tur po omse ral to na chuan athlang nge yang le ma se enge mo zonga han ngai tu chuan me che pakhat mai fanga lal thu hniale mo lalin ring to taka atirna alo thlona luan raltir ngotero atumbik hau lo chu wangin ahun lo thleng se har sat na le buaina dang a om mani ngot lo chuan thule mo pumpel na kong zon chu atum lem lo anaw tingat phei chu an phur sa reng mai sia chung anaw ti ho wang ringot po chuan han thleng chho sela hlotlin na kong khat zong ani nge yang le chapchar ol len ti taka zo pui khuwa po mi pui an nung sur maya chapchar kut urin mani theina zona an tul boi hle maya ral to na te po sapela an chualo ni chuan in lama atul ti in an boi ve hle thina achangin pum lama silai mu cherin an chem puite an tuai siama sapo akhat moi tok chuan an lave reng mai nula ina te han chuang kai thin bok ma se ral to na ril ru chu abe the tak hau lova fawang han her chuak se chuti huna chuan palai te tirin nupui nei zai rel mai chu atum ngetta achung te ne na fil chu aruk tak chuan a hre hle maya chulamero zong chalakuta ada aril ru de ngot ta nachang shelo rual la ni heksu anin chung khur chuan mamo viau lo ma se hetianga kar hlale chin in shelei thelova ngot zong rilru king bain ngai tuana chol lo buk nen in sui zom dan kong dap mai chu thilrem chang le antana thazok tura anga yani hunaliama nithar lo chuakin aliam le mai bok thina nithar du mani rualin mitam taktan chuan nilung chiat thak le shir reng chak lo zet po ani nge yang chutiang kara chuan zo pui khwa me po mitam taktana khonuam le belman hlia ani lain tu siat pui le lovin khose le pem chu san wang chak khwa po ani thei tho boka amai ro chu tun hun theng hi chuan pem chuak ain pem lut an la mek zela wang hian lal ro rel thiam le khwale tuite ngai sak tak kholung ru langai poimo em ro rel na nuaya an cheng ho mek ti phat rual lo tualzal nun sim po anu amin tu te mai po chu anin po tlang em veka valu pale pasal tharual tenun amoin ahuna chuan tlangwal thadu wak lo le zilhaw ngai te chu zilhawin lulul han chu fal reng an ngai lo te chuan zo pui khwa chu khonuam tak ani ti chiang takinalan tir ome har satna le buena eng ma tok talo chu ral to na depo haizang lampana an chu huna nai zela lal mevina ai o tura angin na te chu an chung ti tan po nial rual ni heksu an man ruwa te chungun takin an tuai hnum hlar to eng borua po tong the an ni mia wangin eng po tok se an ni ho ngat zong ngai tu an ni hau lovang le an chu amazan zanria bar khama lal in an chuang kai po an zang khai viau maya zang khai viau we ti lo chuan ral to na ber chu angoi ngal maya achung rila chuan mol tulian tak nei ni mai om hian a thir ngai a thir le veng thina a thin lung mit chuan khwal ral kai lo se zong azezia engkim mai ngun le chi takathlir reng thin tu zo puilal fanu ngur pui mit meipo asethi amin in ngei le lungrual takinan omma na le chuero zong
tunaral to na boruak ton mek chuan a hlat hle mai sia lal kam chuak tela siat mu mal reng ani hau lo valupa za chu ho le pasal tra za bilatene na chuak turan ni awangin ngai thale ngai ngam tak ril ruwa helkam nei run chung si chuan chumi zan chuan zolbuk akaya alandan maya tang chuan a thian te su la chuan ate vel ve mai mai ni hian alang ma se alang a pau zongin hlim takle phurmel takalangin chik takalo ngai ventu tan lo chuan ralto na zedang lam ta deuh chu mu har mai the atuk jing war trena chuak turan ni awangin an ral thuam te la in lama an kir zuya nula in lama chuang kai zui to lem lovin zolbu ka chuan pa ho ti an ngai thata hloma pathen khat chuan ar bom te ta in em ta tok le nam sui lo sual cho tok la bolo then khat savathang sui tur sual pa thang chung lo walmal mal tok la bolo mani kiang nai vaya mi te nen chuan an ti mam hloma bulami te lo puilo lok tok an ombok thiam nang de thiam lo ni lavin rol thar lengirun kai ngam chia lo ho ti po chuan ngun fe hian an bi hloma upade ulam chuan ade dan mangte an han si lop bok nen zolbuk zet hi chu an mang tangkai thin te chutia tui taka an ti lai chuan ai chungi pa an ti mai tai vela chuan kha kanwal upa ti chu khochak lampanin anin chir chuak done an ti tak cheu khamole in han thang re yang emo chu ti in valupa za chu han zota za chuan ni emole hey kan lalpa berin min tir miau mai sia athula ke ni tan nial rual ni nga lo chuan a han ti ve zata chap char kut mangmana lo kir zong kan tum nge a han ti zom zata ai chungi pa ve chuan tluang takin han thleng mol te u khai upa ten an soima thlon lovin heti anga khwal ral han kai me wi chuan phim khurtluk a hau lo in han tukzal to tenge an ni na nga aru karala beidu tu cheu an om lowang ti soi har takania in mit len ngun fe tang cheu a han ti chara wal upa za chuan e khai chu zong thinlungin kan vong reng nange ti in a han changdam diaya aya kumbi tamle palzau zok te thu chu adik fo thin ani sia chu wangin ai chungi pa thu po chu ngilmi ani hau lowang le zanan han muwa zakhu male chuna te chu an chona tur lam chanchin ngot soi chuan an phundun sar renga akha tokin kabliana chuan alo zom vele bau thin boka ral to na po aswang tu na komin aril ruaria kareng mai chu pai bo tumin lian pari ne na an nun hnuile hun man dun chin te chu ngai to let wanga bu seng ma nge ya in suaya chung ko thar din nge chu atum het le voi thum ain le thak nu chuan asiat lo karin namu hil zuita chal hlira chuan han ngai tu wang china alom pa khoi ki pa po in zui chot reng main nupuya ne san zongin ama kho chu eng lo riau le maldon ria wa in siat na chuan aril ru aswai thui kher mai huna han herle setanga alom pa tan chuan an la fe chu nge yang chu chuero zong tundin huna chuan ngai tu zui ngai hau lo le buana ma lo kher chiam ngot zongin omzia anei don hau silo ahun ten han deng sila ain tong har cho ve zelang chu zinko la eng de ta valupa za chuale pasal tra zabila ho chuan zo puit lang wal te chuan hai zang lam an panta kongchin seberle an kal masak tumpo an masuai tu pasal tra zabila chuan ma suain ralto na chuan nu adala man mo ho lo chuan khochak lampanin an liam chota vu mai an kal masak tuma an ri ana mun le sul nu te an chui chole ngat ani bera kara zan ni an ria nu chuan tlaini tlak don suara mun chung khodai an thlingta kot chua lungdo chuan han chol wangin vaibel fob hlat chung chuan thifim an han donga tlangnel le nuam ti taka an lo khosak to na mun ani awangin man mo na nei lo le kholu tim na nei hau lo chuan an pen luta
khachunga chuan in thar tam tak an din ngei kha nia mipa ralkai chinero an tamlua lo tila an siat nuani man mo hau lo hian lalmual chuan panta khomi pui alo mutu piang chuan tlangne le hlimsar hian an lo chon hloma an siat lo reng ngal lo chuan lalin lu an han dila ozang khaiwa hian mun chunglal sai ru ma chuan lo lu to khoilam khwal nge ni le sainu kongwa honto han tidam dapa lalnu in kong avahona pasal tra zabila temel ahan mu chuan nuivar var chung hian lo ho to misang dayemoti nak lain kan zo pui pasal tra tela ni rengin ahan ti chuan lal chuan wai kan zo pui tlangwal te chuan mi khole mon in ti tamayem ni lo ho te u thuro u kha arem rema khan tin alo beso sowa lalfanu sai thangi poin ralto na te howan mu zet chuan akiai sak maya achungril chu hlim kher mai mule tonni omle takang mo tia alo suang tu rau chu arin lo le beise lo takin alo thleng thut mai si aham hai lek zok mai valupa za chuan in lo damalom mo han in palzung zung la hi thil ol ai ni lo chuan hey hai zang lampanin kan fe chuak don ani tak hi ti in thut mun an han rema lal chuan ani tak ngo kha ke ngei po hi min han be se tak na nga kan din mun hi alatle uriyo maya ke ni zong han in lan tur meu chuan kan che chuak thei don talo ani hi khai sai pui zanria po an labar hau don silo chobel han chuang to a han ti zom zata sai chuan ka chuang fel to e ka siam zui mai tang tin zanria chu a han siam chum zom zata ralto na te chuan puare levin an kil ta hloma zanria bar an kham nu chuan mun chung lal le upa lal in chuang kai masa da tinen chuan an rilai laya atuk zinga chuak le mai turan ni veinen rei rial lovin zolbuk lam an panta lal chuan an chu adon chuan hai zang lal ne na chuan thupa mi han choi sakta ula ke ni zong kan pen chuak ve thei tangang lawani ti mi han hril sak to tuang takin han kalta ula hun nuam tak mangin in lo kir le tika mi han pal le nge yang chu ti in dam thluam chuan han thla zuya zo pui tlang wal ti wanga tun hun thleng thei hi an ninge taka an ni tan zong an hluin khotwal mi nen en san na re ngan nei hau lo ani sia cham turin du te ma se hai zang lampana chu an ngai miao si ralto na tipo thatho takin hai zang lampan chuan an chuaka tluang te in an kalanga hun lim omle boro mun om takara an tling ka thenge in an ringa an phur hle nge ya akha to ka amumangin aron lu le thin ti mai lo chu ralto na po lim takin na chian te kianga chuan hun amanga ni zet an kal nu chuan hai zang lampo an nai sot viau mai tlangwal chakrual che tro le pasal thaphan chang pani te chu tlang le mual in bat liam zungin kalkhan nai le rem zog zo in an liam zung mai so nu hera meu chuan hai zang lam ram chung thui tak an lut to anin chir thleng ruai to chu ani ye zanria bol fel hun om vela chuan kot chua anin chir thlenga kot chua chuan thom alo om mama shumzial pasal thale akoite hai zang lu tum mek te chu an han fina chung ho chuan an endu hlom khel mai pasal thra zabila chuan kha hai zang lut ve tur thovem min ni le tia han bia in an zinga suai tu berninge tu chuan thate in alo chona nang ni po in ninge yang mo khoilama tanga local nge in ni le ti in han zo zui ve zata pasal thra zabila chuan luseiram lama tanga ron thok chuak kan ni e tia changin an khuwa tak chu ashil lem hleilova an samziela tangin lusei an ni zong an hai hau lova an khuairo an soilan lo wangin hriat zui tumin azot tabik lo muam da vel an chol nu chuan pasal thra zabila chuan ti to u in chir thleng thuayang ukhai
kan hai zang lal se chun hun lim taka mang tur chuan ipen lu teng umiang tia shumzial pasal tha chu han somin anni ho po chu an tho siawa kal an siam zuita a khochung an han lu ta chutia shumzial pasal tha tele lu sei tlangwalte han inzui dam mai an mu chuan hai zang mi pui de chuan an endu kher mai ralto na de chu an mer siat to nu an mel male an ma ni nge chimi tumtu te an ni wangin le an khuwa din thara sul sutu te an ni mia wangin an ngaina a then khat aruka lo hongoi ngoi tu po an nei nge yang ma se mel ma ni chunga an tana an thil ti zo zai te wang khan an thin urna po tilang ngam lovin an ma ni mi te ang thovin an lo min an ti tha ema chutiang kara chuan hotu le ril runa ta wanga thubalak chak in thup te chu zo pui tlangwal te tan chuan an hlo om thei tho mai lalmual an thlinga hai zang khuwa chuan mi khwal le khotual mi anin su zuta lusei ro zo pui tlangwal te bang mu turan om hau lo lal tin khara le anu pui fanaute a upa te ninge tur chu le kapuya lo thu chuakin khwa lo chuanin mi khwal lo thlengte an lo chiaw aw boka hai zang lal fanuten rala tanga ral to na ten han muzet chu an mingzaw ko mai chungri le ro ahlim ti hriat zet hian ngun fe hian an lo thlir wang maya an pang ber phe chu muala zuang chuakin chuna te chu apan chat maya zakhu ma chuan lo lan no lin nui hok chung chuan lal in lam chu an panta a poi pasal tha an ruala kalve te chuan chutia an lal fanu in mikhwal anel le ngaina em mai chumak an tingiang mai kalpa chuan an mel le sak thina tin khara te chuan an lo lom thiam ngiang mai afanu in chuti taka lu sei tlangwal te anel le angai na mai chu mak ati san hau lova khatia anu pui fanaute an suaya an enkol dan zong tikha akim biain aseve vek mia wani lal chung ko de chuan zo pui tlangwal de chu mun dang pan an oi hau lova lal ina zaw tok bok nen du lo te ma se mun dang pan lovin hai zang lal ina chuan anin ngatta an ha te dama anin sing sakfel meu chuan zanria bar hun apel thuak to mai lal in char lama chuan mi khwal lo thleng te puala e tur an siam chukil hovin rim takin hunan manga zanria pualel ewan bar nu chuan lal in chung lama chuan lutin valupa zachu chuan heile lalpa isom nangai poimo in kan lal vunga chuan i hun poimo mang turin min han tirania itan thilpek ropui takni hau allo ma se min han sin tel tira khongain min han pomsak shamaniang chu tin dar khuang lian nel nul tak chu a han phora chui pa chuan pasal tra zabila chuan heipo hi min pomsak shamaniang chu tin puana engema fun hi aip te pui tang chuan han phora lalma chuan an da ta hai zang lal tin khar chu ameng zaw ko maya chu titia dar khuang chu khoya lamu bi khek su puana thil in fun han hongat mai phei chu aw chuak lo chau hi ani bere heng hi in lalpa chuan katana han ti chu aniamo ti in han tong chuak lo ya ava makdon ngai em lusei te hi kan tana nokle kan lu la a min nor tom tuma ke pen me kareng muin kan muchin kha ania nangni ho khan chutiang mi in ni big lo zia min mu tirin hei tuna la voi khat po kan la in tong hau lo chungin in lal chuan min du sak zia han lan tir le tamai chunia kele katha te hi zongin lusei ho lam hoi zong hian chemsiam kan lek hau lowang le ti in han phul chuak hluta amit mengle chezia reng chuan ahlim tak zetti alang reng mai valupa zachu ate point chuti tak maya an lal thilpek alo hlut le angai hlumai chu an lo min nuam antia luseini nuam anti veng mai zan hun po hlim takin an mang hova tin mikhwal an ruala hai zang lut ve te kha
lal tin khara u pasal thate an lo nia chung hovin zopui tlangwal te zia lal hne na tanga an han hriat nu chuan anin nelin anin ngaina tapian maya du thalin in betheilo ma se an in zol talek mai haizang lal tin khara se chun ni chu akhotuar na le andin muna tanga thlir chuan aro pui kher maya mi pui mi mil an hlimin roi buat sai tu te po an vir vat ni leng ani bera chuminia haizang lal fanute an mani thuam ro pui ne na du thala an hanin chei zet chu haizang mi pui mai ni lo an mi khwal te mit an la kher mai ral to na le chal hlira po aru ka han in kheu zevin an nui dun sak nge nge mit lalek lo hian an lo thlir le vung mai china chal hlira nge chuan lompa zanin zet chu in suma va hardon vemole mitla a dai ta malang wai mai don kati ti in han nui vura ral to na po kia de sukin ngoite lompa zanin na chu inga nge mo kanin sumte chayang le kanin lan to le om silova asiruk la in kan chehut mai tur la ni ti in chalaril rem zong tak thu lo chak chuak ve chat mai lalmual kil khata chuan har akhuvut vuta andar khuang nei thar nge mai chu leikatlang sanga khain akha tokin an tum vut mai boka chonu hera chuan no pangpuala infiam na hun te mangin an richel chul boka akha tokin zu an sem reng bok nen ral to na depo an kai ve chal mai ni khuwa shelo khopa an kai lo nani ro an sem na za zong chuan an ban hau lo nular wal khat hian an nam lam ninge tura han lam chuakin an war thiam nal kher mai anung beraron chuak an lal fanu yang te nge mai chuan ral to na mit alanal mai le maswai tu la tu dang ni heksu to na te kai phur de nen an lo phusa vengia la chutia an lam an entir zo nu chuan zo pui tlangwal tele mi pa om ho te chu muala chuakin du thalin khuang ben rem chuan lam an han thai tamaya ral to na le yang te chu in man chatin warfe mai hian an han lam ta hloma ral to na chuan amit len kualin kil khata chalate lo sudun zak chu wa muthua ya zakhu male chunate ho me poin an nula lam pui te chu an su pui ngong maya nuam an watite lul em ha ne pa an su nu chuan an du tok ta fatulamin ruai an pe ta bok nen ruai che ma chia chuan an lal tin khara chuan mi pui achanga piangin an ne yatan silai aya tu tho ha sepui aya shui fe zit mai tong po chen manglo chu a han vora silai aya an vor tu tho ha chu haizang tlangwal tuai tir te mai dol kai thazet le ral to na chuan an dom dun chat maya ral to na chuan ne zet mai hian han phi dor maya chu tlangwal chuan ui mel fe hian a thla achel bet zolo uilu tuk mel chu ral to na chuan alainat ngiang mai chu tlangwal kuda chuan mebel chatin akal son tad daya ruai an che zo fel chuan ni po suk chen aya sang oranita lalfanu yang te chuan tona loho to kan khothlir tlang atangin niliam tur thirin khuwa I chuan ang u a han tivara ral to na phurzong takalo ni veinen anu le pakianga chuan an ti tur te soin limfe hian an liam ta hloma kholulam chupanin tlang chi thengthanuam zet mai le chakle thlang chim le marlang roi mai khothlir na ta na du thu sam mun chu an thlengta chulai muna chuan midang pon lo ve nuala yang te de chuan khochak lamatlang dung lang thei sang te chuan han ko hmuwa khothlang lam luseiram lu chin te chu an han ko hmu zui boka chu tlang chi patang chuan tlang le mual alo lang thuingia nga ral khat la fe a zo pui tlang dung ni nge tur in kham kal rai mai te lungbial le sial kai lam ni om tak te chu ro me zam kara chuan lang viai ni mai hian a hriata ral to na te chuan ngun fe hian khuwa chuan in an thlir wanga
chutia hun rei lo te mon ti lai chuan ni chu ko la aliam ruai to midang chulai munalo ve te po an lo han dia to an pali chau chuan an han in mel ren rona ral to na chuan ni chu analam chu han thira ngodur pui kara zol cham duai mai te chu han pal la cha kher mai chutia athir lai chuan anom na tlang pia mualdung top lam lui kwa ma chuan mei khu a mutatlat mai nasa tak chuni lo ma se achung ri la chuan ngai that lo na lian tak mai ni ngala chala ko mu tuma han in her chuan chala ti pahni an pia nim buk phena an liam tu chu han muwa ya kiai sak chung chuan iang te ama thira khodang hoi hau lawalo melwang wang tu lam chu apan ta chu kho thir tlang thing thunuam takle boruak thiang takina tuam chek mai tlaini liam mek sen phut mai na chun en riai mai le savateri abuk zonga an chiar nak na mun thifim tho hewina tuam vel muna chuan thut mun remin hun engemo chen liam ta an khovel thar fan to nu function zom le tu chuan thinglian pui bul zol nuam zeta chuan yang te puan pha in kwarial chuan an tludun tariai riaya nipo apil fel to a kol anguin khuapo athim deu salta khochak kila thung chuan thabial eng kul mai chu aron dak tual thunga in ngai le in thalel mel taka kut in sui dun rial chuan tlang bul thut lampanin ral to na le yang te chu an chuk dun rala kholu an thlen chuan an mani ang boka in holo ti riat zet hian chala te po chu an pen dun rial boka to na chu han khu kharin an ron hoirual thot nge ya nuivar varin an lo nga ka an ni po chuan an phata thua ya chutia man mo hau lova an kaldial dial lai chuan an ma lokatang chuan chuna te ho po an nula lam puite ne nge chuan an ron lang lol maya chutia chulai muna an han in mukhom thut mai chu zakhu ma de chu an hoi hera anin thiam lo ti asiat thei ruak mai lal in an lu chuan lal le wal upa za chu ate ho chu an lo la ti tuingiang maya ral to na te lo lut po chu an ngai ven me lo an ti a bak an rilru an pelo nimo ral to na chuan lalpa khonga in min ngai thalok teu a han ti chuak lol maya ral to na chuan en thap mai ral to na chuan lalpa zanin tlai kho thir tlanga kan han kal chu nitlak don ruwa ya khan tlang bul thut pia khochak lam mual dung top luite kuama khuan mei khu kan mutlat mai ka ti ngai tra na chi nge ni yanga leido te hi in lo nei ringem ni han ti fia faka haizang lal le upate chu munalo ho chumak ti in an phok sha maya lal tin khara chuan chuti anga kantana la turan reng ka se lo mai ka ti chula engtia han ti chi nge ni ngai le kan pachiat lai den china min ron be tum anni thei angim o han ti chuai rai maya upati po chuan an lal thu chu trom puin leido an nei lo thu an sei clear hlama pasal tra za bila chuan ngoi te lalpa hetia lo saku ser nga ngot ai chuan engtia chulai me ron nun ngot nge an ni vachian emo athei anga kholu khan te lo ven angai don junia han ti hluaya valupa za chuan lalpa tlang autir thuaila tlangwal pon thua khai chin te lalmuala ko khoma in ralrin ve thalong mo han ti wanga lal chuan tlanga pa chu ko thua in valupa thuron ang chuan autir ngala ral to na chuan lusei tong thiam pakhat suain keinin kan lo wachian tange ti in han tho chuak waya ai te pui banin asilai chu han su faile thuaka zen so sa ani wangin silai pu chuan pon lampan atum hal ruak mai tlangau thom sia in lalmual lama chuan tlangwal an pungkhom taka an vai chuan hlui sari dai zet zong an ni e mikwal pasal trale anaw tipo antel veka ko indin thar chauti taka tlangwal ramtang chinan nga lo hle mainen chung zinga mo phur tu chu zo pui tlangwal te chu an ninge taka tuna ero an khotana be
tumin anin puat cha me kanisi chung tlangwal zinga ramchin sia le lusei tong thiam tak pakhat chu ralto na le chal hlir anen chuan an chuak ngala an thian te chuan khochung le lu khan te an venga nga athei angin ral an lo ni thula loin veng turin anin puat cha zui mola pasal tra ral rel thiam nei talo chu valupa za chuale zabila te chuan mo ala in an zinga chuan poi pasal tra mikhwal ve bok chu atel boka mishing tamlo ma se haizang khwa chuan lu khan pahni ba ka nei lo wangin lu chua tur chuan an be ve fe angai nge yang ralto na chuan thaeng nuaya kong mu mal lo tak chu zo in ma suaya mei cher nun ngam na zia ani lo wangin thom dim fe hian an kal zela haizang chak lamdai chak an lak na mun nuai khua atanga muam da ve lek kal an thlen chuan mei rim an hretamaya nar len vatin an ma ruam thinglian pui din khup na lama tanga lo chuak ani tlat chulam thira an hoilai tak chuan ngopui thim mup chin chu chung mi te chuan an ron pelta changel na le cholte a an hup nan an mei cher chu an nor hlum thua ya an ma in chung dung vel leka mun zol dewa chuan mi som ni vel tur hi an ding khom ta an ho tu pa ni nge tur chuan ring vak lo hian thu han soya an mi suai chu in seru kher mai tlangwal nei tura min rin lo wangin tuna hian lu chua lalfanu te suaya khuwa halan tumani chu ahan ti sara to na chuan tikhan khuwa kirtala kenin kan ron zuyanga khodayan thlentika lo thal lo thaula an tlan chia kenin kan lo hupang ti in han cha chung ho chu an bi zuita chung poiwal somni zet te chu phule thatho zet hian an pen zuita ralto na te poin an nung dewa zui ve in muamda po tling lova khodayan lut mai don sia kot chua thingkung lian zet mai be chanin valupa za chu achuan kha tu tengin ni in ban pharu ahan tivin chaka chamna andon chu silai mu anita za chu atom na thing chu akhok hlok maya haizang lampoin i helovin an changle ngala chung ron be tum tu de chu an tlu phak mai le andar zui ngal huk mai then khat chu an tlan kir ngal boka nung lama ron tol kir te chu ralto na le chal hlir chuan an lo kap ve zata an silai puak thlon hau lo zan thim noya ron tlan chemek zinga pakhat chuan thingbul phena ralto na silai zen so lai chu aron kap zot maya anak chu asazok mai ai ora anak chu lung thangal pupin akho muafi alo tiala ralto na chu zan thaeng haizang daya thinglian pui ding thel thu kara chuan atuta lusei pasal tra ralma a tlom ngai lo nia khatpo tol ngai lo chu ralma a atulen don tammaim nile ole khatizong kha zaninata na zo pui mikol pasal tra ralto na kanda thei te chu alo ni le ta ngai thatu zong te zan hun nuam tak mang turin du sakna kan hla na chu